August ni sompali sangka jakwa somriat khan Los Angeles, California, U.S.A-ah tualthahna Rapthlak zet mai thlenga. Hemi tuma thil hi khawvel inthahna Rapthlak hrang an soya apiang in tun theng an la soi mai ngai lo te zingah tel nghe. Hemi tuman Thah tak hi model Hmeltha zet mai pian Nalh bawk si buang thang meng pawl ram ahun lai na kha chuan he khawvel ramzawa hian ani tluka moi le Nalh Hmeltha bawk si khan om chuang bik lawang Nalh ve tak chu ni he model Hmeltha zet hi a hming chu Dorothy nia Thah ni lai khan kumsom ni mi chau alani nghe a awang lai pawl thleng phameu lo heti chung hian modeling khawvela chuan hriat a hlo tran hle to ani Dorothy hi February ni somni pariat sangha jakwa somruk khan Grace Maternity Hospital, Vancouver, British Columbia, Canada apianga. Apian limpo hian no sen Hmeltha tak ani thu an soi. Apa chu Simon ania, anu hi Nelly ni thung. Anu le pa te hi Dorothy te pian ma chuan Netherlands anom thuina. Mason zealand du wang le. Eizon na kunga ol samjok ringin Canada hian an pem lut ani. Dorothy hian pian pui unaw pani, mi pa pakhat le hmeichhia pakhat ania. Ama hi upaber ani. No pangdangang bokin school kalrual ani in Dorothy po hian harsat na omlovin school alut veta a. No pangthiam thei pawl tak ni in ang klasa te po pakhat na te ni ve train. Kumsang ka zakwa somsari pasari lo her chuan Dorothy po in high school arab veta a. High school a po hian a classmate te zingah chuan a Vanduai chunglam hlira awma. Anu le pa te pon aruk tak chuan an chuang ve train. High school kalpialama ahunol nei chang piang in an chen na khuwa dor pakhat Dairy Queen an tia chuan part-time in na thok ve thina hetia sum tlema zong alo laluta anu le pa te sum dil manglawa om thei chu ama po hian nuama tiviao he dora tholai hian he dora lenglut ve fo thin Paul Snyder an ti nen chuan anin tonga Paul a hian a hmu masak ber thuma tang khan Dorothy Nalzia a hmu mai lo model ni se sum tam tak khailu thei turani ti hria in anim nai sawa anin tontir hian Paul a hi kumsam ni pasari mi ani towa Dorothy nen hian kumlama chona in thlau viau mai Paul a hi night club hrang vorlara choi sang thin tu ni in nulal ma zeiru hlea no chi zuate nen in kung kaina thuk tak nein no chi zuate tan customer te pozon sak thina hetarang hian hlep alo nei ve thin meichia te moina le Hmeltha na manga sumlak lu thiam hlea hetiang mi hi ni wangin Dorothy mu masak ber tang khan Dorothy hi sumsiam nan manatum ru hle te pokan ti theang kan soita kan khan Hemi te panni hi an kumani thlau hlea heti hunlai hi an Paul a hian ni lengin Dorothy hi bol theang te potila kan soi sualin arinom lo Dorothy thona dora le lu ve fo awangin anni panni po anin nel ve tiela Paul a hian Dorothy hena a Hmeltha ziate a moi ziate a pian Nalh ziate hrilin modeling lama kalse sumtam taka hailu thei tu thu te hril fo thina ma se Dorothy eroin heti hunlai hian a moina ala hrilawa model ni phei chu aril ruwa alang phalo hrim ma se tia Polan a moi zia thu a hril tak fowa chuan zoi in Dorothy point Pola thu soi chu oi chove ta zela Pola ton ma kha chuan Dorothy hi thamol kan tiang deuh hi nia a Hmeltha zia le anal zia po hrelo te po kan ti theang aril ruwa lo tum dan chuan lekha zir zela apuitlin hnuwa na thatak thoa pasal fanau te neya chung ko din ania model ti lam chuan aril ruwa hmun an chang phalo ma sen him hnai ber pakhat Polan amoi zia thu le model ni tura du thu a soirik tak fo hnuwa chuan Dorothy point modeling lam churil ruwa aon ve tiela atopa chuan Paul a hian a min theita ani kan soita kan khan Paul a hi meiche moina manga eizong thiam tak mai nia hi wang hian Dorothy hi chua tum lo an him nai zela atopa chuan Dorothy point Paul a hi angaina ta hlea atopa chuan anin ngai zong ta a hetien ngai zon hnu hian Paul hian voitam tak Dorothy chu ruaka thalak sakatum thina ma se Dorothy hian Paul du dan hi pompui ngot thei silo voitam abe hnuwa Paul hian Dorothy chu amin tange a ruak ngal ngatin Dorothy chu Paul hian thalak sakta a Dorothy Paul nal nangiang mai Paul mit potlung hlea Paul ril rualian ber chu Dorothy Hmeltha na le atak samoina manga sumtam taklak lukmal chu ni ruaka Dorothy thalak sak chu Paul hian khawvela mi pa magazine lar ber Playboy an tia athon ta heti lai hian Dorothy hi kumsom pakumi chau alani wangin an chen mun
British Columbia chuan kumtling lo alania hei wang hian anu hne na modeling lama kalphalna lekha alang nghe Dorothy thalakin Playboy magazine thu nei tu te dawhkan a thlen meu chuan Playboy magazine lama thu nei tu te pon lawma Dorothy Hmeltha le moinan hmu mai lo na sa a thalak chu Playboy magazine lampoin nalan ti thu le malam panzel turan du thu riat chuan Dorothy po phu thar hlea ama in rin tok na satak awm pha ta boka malam panzel turin tuna a chen hmun atang chuan mason hardon ti hriain a hmun puilam Los Angeles chu kumsang ka jukwa somsari le pariat August thak han apan tawang fanga beiseina po nei sanga amalam hun tur po thui taka thlir ve ngein arinom Los Angeles a pem kum hian Playboy magazine chuan an kum somni panga na den chenin Great Playmate hunt an lo bo chai ve chia Dorothy tan kongzau takin in hong ngala he hanta hian nula chelo fe fe ek bathar sang thatak atok chawan hungjang thui malmum nal em ke kani in ti thei thriau engemaw zat an tela pakhat na thlang tu tan po lu haimap na thamating Dorothy po he nula nal tak zingah hian tel vea beise na sang tak nei thosi tline roin ring chi silovin awma ma se rinai takina che thathung an thlifim chhozela an chok tak zong te po hi choi bela nei tlak thiau an lania en ngoi tham thiau an lani nula Hmeltha le nal tak an chok zela Dorothy tan po thlamuang takom chu har saviu toina rinom ma se rinai takina thleng sanga finally seal ani tarup mai hemi tuma Dorothy lom zia kha kan soifia thiam lo na sa ani an kho om laia analti point fellow kha tuna chuan finally seal ani ta si ti chuan final result an puanga Vanduai thak takin Dorothy hanula pakhata tuk talawa panina ni ta ani panina ni ma se Playboy thunei tu te point Dorothy a hian pe se na sang takan neya Dorothy po modeling ban san mai lawa chunjom zel turin thuron an peya kongan hon sak zel boka ti chuan sang kha jukwa somsari pakokum khan Playboy magazine Miss August an thlangta a Playboy club pakhata bani angin nan pe zui ta boka hunenga mo chen he na hi a thok ve ta lopa an khuwa dor pakhata pat tai ma thona nen chuan a hlo poi san hlei ta vai hle mai kan soita kan khan Dorothy hian August sang kha jukwa somsari le pariata Los Angeles khopuya pana abial pa pawl an October Thah zuk fin boka ti chuan an hung reilo te anin nei zui ta a pawl hlim vur hle pawl hlim na hi chihniangin a soi theya a pakhat na chuan nula pian nal le Hmeltha em Dorothy chu nupuya nei wang ania a panina chuan anupui Hmeltha na le moina mangin sumtam takalo lak lu ve theidon wang ani hetia nu pan han ni tak nuwa hian pawl chuan anupui Dorothy hi athunhuaya da lu tula atopa phei chuan ada pum hlum kan ti theyang asum lak lu zong te du dan tanin alo chalai kwal vel thuina hi ba ka hian anupui interview nei hun tu te shooting nei hun tu te thlengin athunei na da ta a manager angin awm ta ni ber akumala tamlo wangin Dorothy hian a pasal che dan chu thil ni ve dan tu renga motiin lungoi takin a pasal ro rel danang ang chon awm ve ta a pasal hian Hmeltha na le amoina mangin sumtam takala luta nuama tolti reng a hrephari silo ni liam zela apasal pawl hian Dorothy hi akhuak hirna satual tualemoti turin om chhota Dorothy tan po changchona thoi piklak le inarinom zoi in Dorothy poril rupuitling chove freta apasal che dan po hrethiam chove zel boka heti rual hian Dorothy po in Playboy magazine a azon chu kumrei tak dayani don lawa azon nang yang het zo ka zon thuai ngai ti fria azon dang chu dap chove tanta heti azon na dang dap mek lai hian you have nern ti chuan Dorothy chu lo mufuin lemchan khawvela hlotlin ring tlata Dorothy po azon na dang zong lai mek alo ni bok nen model khawvela azon ai chuan lemchan khawvela azon chuan a dai rei jok dona hriat awangin atopa chuan lemchan khawvel lu chil tur chuan a rilu siam felta ama Hmeltha in alo nal boka lemchan khawvela zuan lu tir poin a che thangal kan ti theyome kumsang ka chakwa somsari pakukum khan TV series Buck Rogers le Fantasy Island Island ngala lemchan polo timi fu thau mai hemi kum vek hian role te naw deu American ton tia changle hi ba ka hian movie puitling pakhata changle he movie a phei chuan a changtunu tak le ma changa a che thra a promotion po chakle mai kumsang chakwa somria talo her chuaka hemi kum hian movie pakhat They All Love ti changturin somna dong le ta he movie hi big budget an tiang chi khania
asiam nan po sum hrom lian tak man tur ania Dorothy po phur hle hetiang movie lian thama achang tunu berni tu chuan tu emotak ni ve ngaya hei hian Dorothy hi lemchan khawvela po tu emotak ani ti chu min hriat tir thei mai ome he movie hi director Peter Bogdanovich buat sayania romantic comedy turani nghe he movie hi New York khopuya shooting nei tur nia tuna Dorothy chenna Los Angeles atang chuan kalwang wang ngai don ani heti hun lai hian Dorothy tenu painkar hi boy tran to hlea ama kan soi zuai tong khan Dorothy polunga fing chau fret apasal che dan chu aman thiam chau ve fret kan ti to kha asum lak lu te po account ran hongin ada thata zela an pa poina nu pui sum lak lu hi aduang angina lo chalai the ta bik lo hei tak hian pola thina tirim hlea anu pui chu duang angina tir thei ta lowa anu pui hian zoi na hlat fret ti hriat hian alunga oi thei mol lo apasal hi zak thei lo ti kan om poina om viau annu painkar khiom hi an thian te chuan an lo mu mai hau lo polom dan le che dan an mu hian a thian kom ngei tak te chuan Dorothy hi tun ma zong aya film khu turin an cha ve hial ani hetiang bo rok ka ra hian March ni som ni pahni sangha chukwa somriat khan Dorothy chu a movie thar chang turin New York khopuya thlok lu ta a he movie hi a movie chan nun ber tu ti reng resi lo tlong takin movie po chun han shoot tona movie puitlin han chan meu churin ai takin lo ha thlaka Dorothy po chaw thei hle hetia chaw taka om lai po hian an pa chuan pui hi duat taka en kol lovin a chawna bel cha turin phone train an nu om dan te a hun man dan te a movie chan te churon soi sel sak fo thwina hei tak hi Dorothy tan po athin rim thlak zual thwin ani heti lai hian an pa hi Los Angeles an che nei na amaina lo kho save meka omna hmun inang lo bawk nen Dorothy pasal hi athik thu che zuala enge mohleka annu hi phone bia in an khum chiam zela annu pakar boruak hi heti hun lai phe chuan chezual takani rul hataka oma wangle an palaka hlimna mu to box silo wangin Dorothy ril ru point thak ve freta an pa ngai na po atlaniam tiela karlowa an pa chu ai nga ma thok lo ta hialani lemchan khawvela hlotling tu chuan ti mai theini heklo Dorothy poril rukhim bai rutak kimlo riaw in friat na nei chungin an ha chu thei top chena beini tin ve zela thamon tu duat tu a ha na ta chok jang khai tu momo tak zet hetiang din huna din lai takhian Dorothy chuan ma lo laina ta lo khongaya duat taka engkol du tu atong ve ta hlau mai he pai tu dang ni lovin tuna movie chan lai mek an director Bogdanovich ani he pai han Dorothy hi mutir train du ngal lea hi wang hian a movie siam lai mek a po hian achang tunu ta na thlang ni te poina lang Dorothy la ril rukhing bai tak malngoi ai hriat lai takaloni bok nen hetia duat em tu tong hi lom lea an pa poina ril ruam huna chang ta meu lo an movie shoot chu tlwang takin an chun zom zela ni tinain muwa na thok ho na chu Dorothy poina director hi lo ngai na chhota hlea hai rual lovin a mela Dorothy po hi hlim tia hriat thei heti lai hian Los Angeles lama khosamek an pa ngai thrazan to lowa an nu shooting nei na mun New York khopui lampan atum ve tarup mai New York khopuyan pa kal chuan boina thlengdon ti Dorothy hian hriat chin em wangle tu mit mei ma veng lawa abial pathar ne na hun hlim om tak man zela do wangin an pa chu phone bia in an movie chan lai mek chuan boi zia thu te an director chuan pon lam mi reng tel ve phal lo thu te filin in hunarem chang an nei thei don chuan lo thu te soin an pa chu New York lampan lo tu chuan a to pa min thei ta rama Dorothy po thowai mai an pa hi ril rual lang to lem lo ma se nu pan la ni ve tlat si wangin Dorothy ta po film khur langai hlea bial pathar nei ti po hi tun thleng hian ala zepri ani April sang kha zakwa somria ta lo her chuaka Hmeltha hian Playboy magazine chuan Playmate of the Year thannan bo chaile don wangin avorlar turin Dorothy sun ruailea hi wang hian Hmeltha hian Dorothy po pasal nenan chen na khuwa Los Angeles lama let vele ta a pasal nen in khatan han chen dun le poin tun man boruak chum phatalo na sal hle mai tun tuma ho po hi a pasal nen an lom dun khat hlea hetia boy taka jin ko lai po hian Dorothy chuan a bial pathar tan huna siam thei reng thunga an pa ta ne ro huna nei ta meu lo a pian naram Canada promotional tour nei lain Dorothy hian an pa chu le kha thonin zalen na zaw zok amomo thu le huning mo chen chu in him nai ri lo adu thu a thlen ta roya hele kha hian a pasal ril ru ati mangang tak zet tuna zet chuan an nu hian a hlat ta hle ti pola poina hailo an nu le kha dol nu lok hian pola chuin ngai tu vuta
thlawna ticket la in an nu hun man mek na mun Vancouver pan beta a he hmuna hian anin hmuwa night club ate po anin lan dun zak zaka polama tang chuan an nu pain kar thale tai moti pal ol tak turani mi hmule hriat lo lama chuan an boruak a chelhe a anin kar boruak po tang hrat a thle mai hetiang renga nu paum chu Dorothy hian thra ti lowa boi thla ka ti boka hi wang hian tum khat phei chu lemchan khovel chuat sana an pian na ram Canada let lea bultan that puyan pa hi som ta hiala ma sen pa eroin chu tiang ril ru apu hau lo thung an nu som na chu pompui lo chiang hle pola hian an nu hi adu le mangai wang po ni lovin asum le pai lak lu manga loin check arbo matum ni berin alang hemi tumanin mu hi in mulo se a that jok te reng nen an nu pain kar chu siam that rual loin a chiat pha ta jok ani Dorothy le pasal pola pon chen na khuwa an khawvela ve to an chen na khuan thlen nu phei hi chuan pola tan Dorothy hi wana ra ang hlau anita biak po har sata ema a call point chana mungai ta lo anin neina po kum khata tling ve trep to kar khat chi angai ta heti lai hian pola chuan Dorothy hnen train le kha dong le tanot mai he le kha hian be siang thil ro ain jek lo chiang hle Dorothy chuan he le kha hian an pa nen tu na zet chuan mi hrang ni chiang to inzom na pakhat man nei to lo thu le sum le pai chung cha po mi hrang hlak an ni to thu thleng ron ziaka pola hian thei top chuan an nu chu biak po tumin be ma se biak po thei ni tari lo pola thin rim tuk chuan a bial hlui a kop le lop lopa hei mai hi du tok lovin an nu pa kaun in trauma sumanda zong po eng tin tin mola chuak fai veka an nu an thatur hian private detective arwai zui ta boka atheng anga phubala ka tumta ni na lang heti lai hian Dorothy le bial pa po an chan chin jep thei ani talo hrian lo pung zela pola poina lo hreveta anu puin bial pathara nei ti hriat hian pola chu puak ke lo chau ani ma se tu thiam lo ma ni lovin ama thiam lo wang liu ani si Dorothy le bial pa po Los Angeles ko puilama chol mang turin aron let vele ta a he thu hriat hian pola chuan silai ho chop kengin an chena lama pana an chena ina wathlen chuan ring hial langa ka anu pui le bial pa chu hmu mai turan nom tak silawa chuan lungnu takina kalsan vele taria pola ril ru le athil tum chu lang chiang tran don ta e thlathum don anin hmu to lo hnuwa Dorothy le pasal pola te chu August ni riat khan Los Angeles a an nu pa an lo chen thin na anin hmu ve ta a hemi tum hian Dorothy chuan puitling takina pasal hi ati ti puya an tan in thren mai a that to thu te soya pola eroin bultran that puya som thunga ma se Dorothy chuan ngai zong dang nei to thu le trual ani to lo ti a soi thung an nun hetiang thu a soi ta ka wang hian pola poin an nu churong kir le to don lo ti hriain an nu ron na chu pompuin in thren zai rela kar khat nuwa in mulea an sumte felfai taka in sem dan tu soidun len tumta a Dorothy po tho huai mai an pa nen in po taka thilan soidun thei chu Dorothy po lom hlea an pa po be se ai takina felni na hria ril rul him deuh puchung le aka lea atom na tak soitura an pa hmule tu chuan a hosana ngai thatlo na pakhat ma Dorothy hian anei lo ama silai ken kha anei tu te hna pek le to wangin pola hian an nu hon hu tongin silai dang nei dana dap chho tangar ngara Canada rama tonga U.S.A-ah mani wangin U.S. kwale tuini na halani bawk silawa hei wang hian pola tan hian silai lei thei ani lo ti dana dapa atopa an nu an thlatura roi private detective nena chuan silai lei sak turin nangen tangota he detective la hian US kwale tuini na la nei lo chu lei sak lo tu mo zong silo pola tan chuan a beidon thlak ve khopang le ma se pola beidong du lo a silai nei du chan chu mani in ven na ni thu soin a detective roi chu silai lei sak turin a voi ni na han ngen le chiama ma se voi ni nan he detective hian alo nial fi thale thak thung he detective hi fakom ve riau dan chu dan ania sumtam takalak lu theina tur poni se dan chu ni nang taka zoma sumtlem jok lak lu thlang jok tlat fakom ve takani August ni sompali lo her chuaka heni hi Dorothy le polate in hmule ni tur khania chomhalama Dorothy chuan a business manager chu hmuin a pasal nena an nei sumin sem dan tu te soipuya a manager hena hian thurona la te po kan ti theng chu a manager hi an nu pain kar bo rok hriat pui tu ni wangin Dorothy suma chawa pasal mutura kal lo turin adu thu asoya thil chin fel ngai lo mang ang chu a lawyer te kuta da to mai turin a hrila ma se Dorothy chuan mai chan nge ya pasal nena in biak na neya engkim fel fai takatia anin then hua po thian thatak lani sunjom zel adu thu soi ve thunga
hei baka hian a lawyer te kuta thil da ain an pa nena in po taka an soidun chuan thil fel fai ma zo ka rin thu soitel boka a manager chuan pawl ami zia uluk taka lo thlir hian Dorothy chu ma chawa kal lo turin du hle thung chomhalama manager nen thil poimo hrang hrang an soidun hnu chuan chonhulama Dorothy chuan pa nena lo chen dun na thin in lam chu panta a heti hun la hian pa hian in luam an pe ka har sat deuh to wangin roommate pani lo la lut to nghe a hemi ni hian a roommate te hian pawl atenu pa chu a fala in komandu ti an hriat awangin an chuasana Dorothy po an pa chen na chu thleng phei ve ta a huninga mo chen chu sitting room anin koma an hnuah bedroom lama in son ta a zandaria tarik chuan pawl roommate pani te han lo khawvela to a pawl motor an hmu wang le an room kongka lain kal tlat sia wangin an room laman nu pa hian an lain kom nin an ngaia ngai that lo na nei mi lovin TV room a TV an enjui ta ani heti lai tak hian pawl an nu en thatura roi private detective chuan pawl roommate pani te hi phone lo bia in nilenga pawl hne na tonga thule hla hriat to lo thule angai that to lo thu ron thrilin pawl te nu pa chu han en thli thlai turin aron hril ta a hei hi zanda som pakhat vel ani to me pawl roommate pani te chuan an nu parum chun han ki kar kara an aw boka ma se chang tu nom ta reng reng lo pawl roommate pani te pon ngai tha to lo tran hle room kongka chumpa chuan pawl te nu pa chun aw le a chang tu nom thei ta chuang lo a to pan room kongka chun han tlo honga an thil mu chuan pawl roommate pani te hi thong hle pawl le Dorothy te chu silai ka hluman lo ni a thomnon halowa an thina po dar ka reng mozat aliam to ti an tak savo dan tang chuan a hriat thei he thil Rapthlak tak thleng hi arang theiang berin police hriat tir an nia police ten uluk takin Dorothy le pawl te ruang hin an en dik zuia thil thlen dan chu hetiang hian an soi khatia pasal chen naina Dorothy thlen hnu khan dakar khatvel chuan sitting room a inkom na hun an hmanga hemi hnu hian an room lama anin sona an room a anin son hnu reilo te a pawl hian shotgun la in anu pui chun hai set chota kap ta a anu pui athi felta motia amain kap zui ve ta ani Dorothy thi thun hriat hian ama lo siam lian tu playboy te chuan poyam ti hle a hun rei tak thok lum tura anin ngai laia hetia Dorothy ka lumani te mai hi poyam ti tak zet zet abial pa poina tuar hlea kumeng mozat chu na po thok mumal theilo hetia hun lo taka Dorothy thiawang hian movie pani apian pha hei baka hian lekhabu pakhat pian pha boka Dorothy thina wang hian hla poing mozat an phua pha boka chung zingah larber pawl chu Brian Adam sasak the best was yet to come ti hi ni ome